NITIN ISUA NEN ngai thatu zung te tuk thar che bai kan buk vek cheu tukina chuan I Duhthlanna ti kan ngai thla ho le don ani mishing te hi thil siam dang laka kan dang lam na chu pathianin a chia le tha hriat na Duhthlan theina min pek hi ani thil siam dang te chuan a chia le tha an hriat ve miau lo awangin an du an thlang theilawa an omin an ve top thin ani keini ero chu pathianin du thlang thei din hmuna min siama chu kan Duhthlanna chu min za sak em bokani Deuteronomy bung som thum chang som pakwa chuan in ma a nun na le thi na mal som na le an chia kada ti tu na hian in chung chang thua shetu atan le van ka kawani chuti chuan nun na chu thlang ro u in nun theinan nang le in thla tenen helai thu kan mu hi mosia kaltlanga pathianin ami te hne na thu ashil ani a chik le zuala kan chiar chuan helaya hian Duhthlan tur pahni ape a chalam le a chelam hei hi thu pek nilovin thu shil ani chazok an hria theinan nun na chu thlang turin ole vo in hian min ngai tua tu kan chung le khat te hian thu cha tam tak min shil chinin min fui china hei hi ta na cha chu omdan moi ani ti te in chung chu thu pe ka ni em ni hau lo te ro chu tiang chia chuan helai thu po hi thu pek ni lovin thu chazok shilani pathian hi gentleman ani a tu ma atilui ngai lo thu thlung hlui nge ya po hian ana zongin tu ma shem ngai lawa adan lo pek po kha an zom lo chawina shem chin a chan chu pathian meu ni si kha athutiam asut thei to lo wangani athu asut le ai chuan le van hi aboral don si a chuti ang pathian kan nei awang chuan athutiam te ti lo tur ati te hi ti lui turin min nor ngai don lawa kan ti tur kan ti lo palte kan ti lo tur kan lo ti palte hian kan indem mai chinem ka chian kha indem na khamo pathiana changa lo chuak ani lo ti hi ka shil non mol du che pathian hian kan swal viau lai le kan chat viau lai te hian a angkhat rengin min mangaya thil kan ti swala wanga min dem mai mangni se biak tlak pathian ani theidonem ni min dem ma in ngai dam tura in pe ireng zok pathian ani I Duhthlanna kha ada poimo awangin thil siam dang zung chunga a tir che ani ti hi lo she thar le mol ro o hei tak hi ani adama le evi po thlema an na chan kha an Duhthlanna poimo zia an hriat lo awang khan mi zong swala an tluk pha ta ani Duhthlang turin pathianin achia le cha hriat na apeto che a achia ti nan nge acha ti nan I man don le I ma a thi na le nun na ada a nun na chu thlang turin du a thlan tir che I Duhthlan tura apeto zok che ani chu nun na chu thlang tlat zel turin lalpan pui chero se amen